Welcome to my channel Vawiinah chuan thawnthu ngaihnawm deuh mai kan rawn sawi leh dawn a, uluk deuhin ngai lo ngaithla ula enge min zirtir chhuah hriat tumin in lo ngaithla kiau dawn nia. Hmanlai hian in in nuam deuh maiah hian chaichim hi a cheng a, a nunphung chu a ning deuh tlat mai a, khawvel zau zawk hmuh a thil siam hrang hrang hmuh chu a chak ta riau mai a, tichuan khawvel zau zawk hmu tura pen chhuah a rilruk ta a, zin tur chuan a inbuatsaih a, a mamawh tur nia rin te chu phur takin a buatsaih sauh sauh a, chunga thil ken tur mamawh te chu i pah khungkhawm a. Tichuan a thenawm khawveng te chu a in lo mit mai turin a chah bawk a, kawngka chu tha deuhin a kal a, zingah a chhuahsan ta a. Chhun laiah hian lo neitupa thlam hi a va thleng a, a chau tawh hle mai lehnghal a, a tui hal bawk a, dil a tui awm chu a in a, A ril a ṭam tawh bawk nen a chawfun chu a ṭhet a, a ei ṭan ta a. Thlifim a rawn thaw heuh heuh a, rei lo deuh chawlh zai a rel ta a, a han ṭhu chawl a, tui takin a lo muhil ta bawrh bawrh a. Thawk leh khatah a harh thut mai a, a kiang velah chuan nungcha mak danglam tak tak hi an lo infiam vel a, an zinga pakhat phei chuan ke pali lai a nei leh nghal a. A taksa lah chu hmul nem tak hian a tuam chhuak vek bawk a, eng rannung emaw nen hian an infiam a, a hmel chu hlauhawm hmel tak a ni. Pakhat ve thung chu ke pahnih nei a ni a, hmul rawng hrang hrang a sen, a eng leh a hring a nei a, a zaidam hmel hle mai a, arpa chuan tawngkam dam de hian Chaichim hnenah chuan tunge i ni a rawn ti a, Chaichim chuan Chhan a tum chiah a, Zawhte chuan zuan a tum a, Chaichim chuan a hlau ta em em a, thil kua hi a hmu fuh hlauh mai a. Hmanhmawh takin lei kuaah chuan a lut ta vat a, lei kuaah chuan Chaichim chhungkaw khat hi an lo awm a, a anpui chhungkua te a hmuh chu a lawm hle mai a. Chung chhungkua te chuan an lo lawm hle bawk a, a hnenah, Engati nge hlau hmel i put a? tiin an zawt a. Chaichim chuan a thil tawn zawng zawng chu a hrilh fai ta vek a, anni chuan thingpui an thlit a. Chu chhungkaw zinga upa ber chuan, Eng ang rannung nge chutiang umtu che chu? tiin a lo zawt a. Chaichim chuan en rannung nge a nih pawh a hre si a si lo a, putar chuan a umtute chu arpa leh zawhte an ni tih a hrilh a, arpa chu mi tihna ching a ni lo va, mahse zawhte chu hlauhawm tak a ni, kan hmelma hlauhawm ber a ni a, a a hmuh fuh vaih che chuan a pawt sawm mai ang che a ti a, tichuan Chaichim chuan a thil tawn hlauhawm zia te chu a hrethiam ve ta a, thihna laka chhan damtu Pathian hnenah lawmthu a hrilh a, chung chhungkua te hnenah pawh chuan an lo humhim avangin lawmthu a sawi mawlh mawlh bawk a, a lo tawp leh ta a, a thu min zirtir chu thil hriat tlem hi thil hlauhawm tak a ni. Awle, hei Thawnthu ngaihnawm tak tak rawn dah belh zel tum a ni a, khawngaih taka min lo thlir sak a, min lo ngaihhlut sak zel turin inkhawngaihna kan rawn dil a, chutih rual chuan lo la subscribe ve lo te in lo awm a, in lo min lo ka channel hi min lo ngaihhlut sak zel a, min min lo subscribe thar sak zel a, min lo share dar sak te, like te, comment thleng a min lo tih sak ve turin ka rawn dil bawk cheu ni e.